Awle, Lawngleng ah chuang ho leh dial dial ang aw. Ka channel min la subscribe lo ten khawngaihin min han subscribe sak ula, tichuanin hype kha khawngaihin min han hmeh sak hram hram turin kan rian hmasa leh chu a ni e. Aya leh luak a intauh chu le Lawngleng channel ah kan rawn let leh ta a hei vawi tan chu tuipuia ka inbual a vawi chu ah tapunga len den runpui kan neih tur aw no fishing zone a kan len den tur chungchang inbual pai kan sawi ang tunah hianin ah vawiin hi ah April ni 23 a ni a nilai thawh tan ni a ni aw April ni 23 ah nilai thawh tan a ni a sang ni 26 maw tichuanin Naktuk ni 24 ah thleng hi ah len deng tur te leh nghakual kam tur te tan ticket a la lak thei a umm naktuk hi last a ni tawh a ni tichuanin tunah hianin ah len deng tur hian ticket hi mi 40 velin an la tawh a aw ka hriat sual loh chuan tichuanin ah len deng tur ah nghakual kam tur hi. Mi 30, mi 40 bawr vel in hnakual kam tur hian ticket ticket an la tawh a, ah tichuanin umm mi 40 bawr velin len deng turin ticket an la ve thung a ni. Aw tichuanin tun tuma ka sawi duh pakhata chu phur awm deuh mai ah hei no fishing zone a awm a thlabungah hianin siam a ni a. Ah uaime te leh aw no fishing zone sub committee te ah kum 2022 December khan vawi khat kan lo deng tawh a tichuan hei kum inah kum li vel hnuah hian kan kan deng leh dawn a ni a ihh umm len ah tun aw kar leh ni chu kar leh thawh leh ni. Ehh ni 28 hian nghakuai hmangin kan man dawn a, chuan a tuk ni 29 nilai niin len den hmangin kan man anga tichuanin ni 30 kha Zaili ho an hmuh tir dawn a ni, sangha tam turu lutuk kha maw. Tichuanin ahh sangha sangha hi umm. Len den a len den chi hmanga man hi chu fifty fifty tur a ni a, aw hetiran kg sawm man ta ila a bantu ten kg nga an chang ang a, kg nga kha no fishing zone sub committee ten an chang ang, a chhan chu no fishing zone enkawl chhunzawm zel nan leh aw a tul a hman atan tikhanin fifty fifty ka insem dawn a ni, chuan entiran kg nga ai tam man lo ti teh ang. Kg ka chin ang chauh man kha chu an mahnin an nei vek thei dawn a ni. Aw kg nga chauh man ang chi kha chu maw kg ka chin chauh umm an mahnin an nei vek thei dawn a. Ah tin ah no fishing zone eh sangha nghahuai bikah hian umm lawmman chi hrang hrang siam a ni a aw. Ah. Lawman pakhatna ah chuanin ah pakhatna han ti la lawman pakhat chu ah nghakuaia sangha mal lian ber a nih chu umm hmeichhia a ni emaw mipa a ni emaw aw sangha mal lian ber hnenah cheng sanga lawman an pe dawn a ni umm a sangha mal a nei bawk anga cheng sanga. Pe dawn bawk a ni. Tichuanin hmeichhia bikah lawmman a awm leh ta a, hmeichhe zinga man tam ber aw chu chuan lawmman a dawng dawn a ni. Man tam ber han tihah khan entir nan ih a lu nung ni lovin umm a kg ang pawn a ni ang chu entir nan ah pakhat khan kg hnih. a lian man ta se, midang khan tak te te panga man ta ang sila, aw tak te te kg khat pawh tling lo kha man ta ang sila, aw pakhat chauh man kg hnih man a kha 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 lawm an a dawng dawn a nih hmel e an sawi danin maw umm a kg rit rit ang kha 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 a ni dawn a ni. Chuanin ah sangha man te zinga naupang berin lawm an a dawng bawk ang a, chuanin a sangha man zinga upa berin lawm an a dawng dawn bawk a ni. Umm tur awm khawp mai. Umm kei pawn man lian ber lawm an kha dawn ka tum a maw? Aaa nghakkaw hi kan kham nasa dawn a ni. Umm tichuanin nghakuai kam man hi cheng za chauh a ni a. Umm chu chu naktuk hi last a ni a, naktuk ni 24 aaa zirtawp ni zing dar sarih atanga dar sawm ah hianin hei last a ni dawn a ni naktuk chiah hi aaa nghakuai leh len den kha maw khami eng nge ni umm phalna ticket a nih ber chu lak tawhna tur a ni dawn a umm ka sawi tawh khanin tunah hianin len deng tur len deng tur hian mi sawmli bawr vel in ticket a la tawh a ahh nghakuai khai tur hian mi za 30 za 40 bawr vel in an la tawh bawk a an ri mup mup dawn a ni umm. Tin kan sawi duh chu khual khua atanga lo kal a lawm nual dawn a, umm sangha kan man lo anih pawn a man ban tlawm a man ah tlawm zawkin umm a lei haw tur kha a awm dawn a ni aw a man tlawm zawkin umm sangha hi sangha thai kg ah zali in kan zuar thin a aw tun tumah erawh cheng 250 chauhin lei haw tur kha a awm dawn a ni sangha kan man miah lo anih pawn maw umm. A nuam dawn a ni. Hnakuai kam kha kar leh thawh leh ni hnih riat a ni a, Lendena kha hnih kua a ni a, chuanin Zaili, Zaili kan tih hi a la hmu lo pawh in tam ang a, khualkhua atang phei chuan rawn chhim ngei ngei teh u. A hmuhnawm dawn a ni Zaili ho hi maw. Tihianin luipui hi tihian an kal hual pup a. Kha kha vakam atangin lehlam lehlam atangin an hnuk chhuak thin a, Sanghai an hnuk chhuak turu thei khawp mai maw? A hmuhnawm turu thin a ni hmunah phei chuanin chute chu en a man hlah dawn a ni. Umm chhualkua atang khan lo kal sup sup teh u, ah hun a lo awm a, tin ah umm naktuk chiah hi ticket lak theih a ni tawh a, a bak chu lak theih dawn tawh lo a, chuvangin umm ah lo kal tum ah ticket lak ngaihna hre lo te khan. Ah mi han bia ula maw Lawngleng WhatsApp group lo join ula aw description ah link a rawn dang a rawn join una ah lo kal duh in awm chuanin mi han bia ula maw WhatsApp group atang khan ticket ka lo book sak dawn cheu ni ah i Engtikah kan sawi ang? Umm, ticket pakhat khan nghakuai pakhat zel a kam thei ang a, chuan len tenah pawh ticket pakhat khan len pakhat zel a den theih dawn a ni. Umm, ticket pakhatin len pahnih a den theih dawn lo a, ticket pakhatin nghakuai ngul hnih a kam theih loh bawk a ni. Umm, mimal khan pathum pali pawh kan kam thei a, amaherawh chu ticket kha pathum pali neih a ngai a ni. Umm, tikhan a chiang viau ang. Ah, vawiin chu inbual pahin no fishing zone. Aww tunah chu a hun lai a ni bawk a umm kan sawi reng mai nih hi a hun a thleng tlep tawh a kei pawn len lian nen ka inbuatsaih nasa tawh a chuvang chuanin mahni man lai ngei leh midang man pawh riang chu hmun leh hmunah aw chiang chiang zet zet a kan cover lai te kha umm ka rawn chhawp chhuak thei dawn a ni a chuvang chuanin tlapung lo kal thei lo te aw sangha man hmuhnawm lutuk mai kha umm in en thu a nih chuanin. Ka channel kha lo subscribe ula maw? Umm keimah man lai te leh aw kan bul hnaia man lai te chiang tak tak in ka rawn cover dawn a ni. Umm eng pawh ni sela a nuam dawn a ni. Lo kal theih vek chu tum ula chuanin a nuam dawn a nia. Lawngleng ah te kan chuang ang a maw? Umm eng pawh ni sela no fishing zone chungchang ah umm a phur awm sia chuvang chuanin a hun hma A hun thlen hma chu sawi sawi mai ila, umm, a hun a thlen hunah chuanin ah hei sangha in vir tawh lo a, nghakuai chuanin kan man ah tam lutuk lo mai thei a, umm, a barah chu engmah hmalam hun a hriat lova kan man tha phian mai thei bawk a, umm, len denah erawh chuan a turu dawn a ni tih kha kan sawi lang sa tawp ang e, chuvang chuanin ah a en tur ringawt pawh khan rawn chhim teh u, a turu dawn a ni, umm, engpawh ni sela no fishing chuan chungchang ah tikhan a chiang viau ang. Ah zawh chian duh nei te kan awm a nih chuanin ah Lawngleng WhatsApp group kha rawn join ula maw description ah link ka dang a, an duh duh min lo zawt dawn nia, lo kal tum te tan phei kha chuanin umm tikhanin ah tiang video kan duh tawk ang no fishing zone chungchangah chuanin a tul a nih chuanin a dawn hnaih ah ah kan rawn upload leh dawn a nia aw, nasa vaiin tum tum atan chuanin bye bye.